Hei Pathian khawngaihna leh zahngaihna te party ten kan chang zel a, Mizoramah sorkarna tha tak mai a kal mek lai hian member te pawh kan lo pung chho ve zel te hi a lawmawm hle mai a, vawiinah hian kan President in mi thar lawm luhna te a nei dawn a, hei vawiin inkhawm hi special deuha buatsaih kha a ni a. Amaherawh chu kan Chief Minister hi sorkar thil pawimawh avangin vawiinah Delhi-ah a kal leh kha a ngai ta thut si a, a puala hun han hman te pawh hruaitute kalkhawm chuan kan han rel deuh kha a ni a. Mahni lawkah University atangin degree te, honorary doctorate degree te a dawng a. Chungte pawh chu han lawmpuina a simple ang reng tak si, tha tek ang tha tak si a han neih te kha kan han tum deuh kha a ni a. Amaherawh chu sorkar thil pawimawh avangin a zin a ngai leh ta thut a, chungte chu hun remchangah kan la nei dawn a ni tih te kha kan han inhriat tir a ni. Hei vawiina inkhawm kaihruaitu hi Pu Sila Nunnema, zpm Zel Headquarters-a Vice President ni lai mek a ni a. Kan programme hi kan puang thuak thuak anga hun serh hmang turin Pu F Lalchungnunga Adviser, Zer Headquarters a ni anga, tin Building Fund thil pek te pawh kan dawng dawn a ni, Upa Committee, Zer Headquarters atangin, tin mi thar lawm luh te a awm anga kan President in a lawm lut anga. Thusawitu tur hi Lieutenant Colonel Clement Lalhmingthanga, mla a ni ang. Tin, lawmluh atang hian thusawi tawi te pawh kan ngaithla dawn a, kha kha hun tawp lamah a ni dawn bawk a ni. Tin, vawiin hi PAC Emergency Meeting pawimawh tak mai koh a ni a, chawhnu dar khatah koh a ni a, meeting hall khi tawngtai nan vawiin ni angah hian kan hmang thin a, Amaherawh chu tawngtai kha helai hmunah hian he hall ah hian kan ti mai ang a, chawhnu dar khatah tho khan tawngtai pawl ten helaiah hmun hmun hman tur a ni a, PAC meeting pawimawh tak awm avangin inhriatthiamna kan han ngen nghal a ni e. Tunah hian UF Lalchungnunga Adviser hun serh hmang turin kan sawm ang a, ani hi Presbyterian Kohhran Upa Min niin Kulikawn West-ah a awm a, tin Block lamah te pawh President niin hruaitu pawimawh tak dinhmun a chelh bawk a ni tih kha kan sawi a ni e. Tunah Pu Lalchungnunga lo sawm ang u. Vawiinah kan zpm headquarter chhung inkhawm na hun pawimawh tak maia hun serh hmang tura kan hruaituten a min ruat hi ka lawm hle a lawmthu kan sawi a ni. Pathian thu hmun thuma mi tawi te te chhiar ka duh a, a hmasa berin Rom bung 12 chang khat atang hian kan chhiar ange. Chutichuan unaute u, Pathian khawihna avang hian inthawina nung leh thianghlim leh Pathian lawmtlak ni turin in taksa chu inhlanah ka ngen a che u. Chu chu in rawngbawlna chu chu in rawngbawlna awm reng a ni. He khawvel dan ang hian awm suh ula, Pathian duhzawng a tha leh lawmtlak leh that famkimna chu inhriat feh theih nan in rilru a thar a awmin lo danglam zawk tawh rawh u. Hebrai bung 12 chang 14 atang hian i lo ngaithlak chhunzawm ang u. Mi zawng zawng nena inremna leh thianghlimna um rawh u. Chumi thianghlimna tel lovin tuman Lalpa an hmu lovang. Hmun khata mi kan chhiar leh ange. Psalm 125, Lalpa ringtute chu Zion tlang tihnghin rual loh Kumkhua awm reng tur ang chuan ni. Tlang te chu Jerusalem vela a awm angin Lalpa chu a mite vela a awm thin tun atanga kumkhuain leh hei vawiinah kan party in hun pawimawh tak mai chhung inkhawm kan han nei leh thei a. Rilru-ah thil tam tak sawi tur a awm ve a, amaherawh chu hun serh hmangtu ka ni a, kha lampang kha sawi vak ka tum lo va, amaherawh chu tawngkam hnih khata han sawi ka duh a chu kan hriat angin Kohhran te leh thlarau mite rawngbawltute tawngtaina avangin kan ram Mizoram chu Pathianin Kohhran mite tawngtaina hmangin ti hian sawrkharna tha tak a kal chho mek a ni a. Chumi lai karah erawh chuan Bible a kan chhiar ang khan kan awm dan te, kan nungchang te, Pathian lawmtlak leh kan taksa te hi Pathian rawngbawlna atan entir nan Kohhran te ah chauh hian Pathian rawngbawlna hi a ni lo va. Politics leh Kohhran te Pathian thu te hi a kal rual reng a ni tih hi kan hriat thar a tul hlein ka hria a. Vawiinah ngei pawh hian kan ngaihtuah chuan kan ram kilkhawr tak mai kan pi leh kan pu te ram huai bia mang ang taka an awm laiin Wales ram atangin Pathian thua lak chhuah chhar chhuah kan ni a. Chu mi avang chuan kan khawvel Hawi her leh kan zirna kawngah te engkimah hmasawnna kan nei ni tih hi kan hria a ni. Amaherawh chu mi rual chuan Pathian zawnchhuah ram kan ni chungin kan ram hruaitute a tu amah chu ka indem lo va, Pathian ṭihna leh Pathian rawnna te awm lutuk lo nia hriatna avang te leh kan ram dinhmun te han thlir hian Hmasawn na sin eng emaw nei mai langin kan hmasawnna hi a bei tham hle a. Chung avang chuan Kohhran mite leh Pathian mite tawngtaina Pathian a chhang a. Vawiinah hian kan ram chu Pathian ṭih mite chunga rorelna nghah a ni mek a ni. Chumi tih hlawhtling tur erawh chuan Pathian min zawng chhuaktu leh min thlangtu hi kan ṭih a, number one ah Kan rilruah Pathian kan auh fo hi a pawimawhin ka hria a, Pathian kan auh a, Pathiana ka inghah reng chuan kan kal sual ngai lo ang tih hi a dikin a lang reng a ni. Chumi tur chuan kan ram hruaitute, party hruaitute leh worker zawng zawng te pawh Pathian ṭih chunga ram kan hmangaihna kan tih lan fo hi a pawimawh a. Tin, chumi rual chuan Hebrai bu 12 chang 14 kan chhiar ang khan mi zawng zawng nena inremna a pawimawh zia kan hmu a ni. Chuvangin kan party ah pawh hei Pathian rawh chunga kan kal chuan kum tam tak hi rorel thei dinhmunah kan dingin a hriat a ni. Chumi tir chuan keimahni party chhunga mite pawh a te ber atanga a lian ber thlengin inhmangaihna leh inremna Lal Isua Krista duhdan anga kan kal ho hi a pawimawh a ni. Chu chu kan hriat hi pawimawh hlein ka hria. Kan ministry te, kan party te leh ah kan hruaitu hrang hrang te pawhin hei hi inremna, inhmangaihtawnna, induhsaktawnna, inlainatna leh khatianga kan kal ho kha a pawimawhin ka hria a. Chu chu kan vawn reng a thain ka hria a. Tin a tawh ber atan chuan Psalm 25 kan chhiarah khanin Engtinge a tih kha, Lalpa ringtute chu Zion tlang tihnghin rual loh kumkhua awm reng tur ang chuan ni. Tlangte chu Jerusalem vela awm angin Lalpa chu a mite vela awm thin a ti. Lalpa Pathian hian amah kan rin a, amah ka inghah tlat chuanin tute emawin dawtin min chirh theihin min sawi chhe bawi bawi thin mah se langin Lalpa ringtute kan nih miau avangin Pathiain min kalsan ngai lo ang tih hi kan hriat a tul a. Tin, kan party te pawh kan mi zawng zawng te pawhin a kan hriat a pawimawh ka hriat a chu opposition party te pawhin dawt tinreng a sual tinreng a kan nih lo nang a min chirh therh mek lai karah pawh hian kan rilru fimkhur taka leh Kan mitmeng leh kan beng kan ngaihtuahna zawng zawng te pawhin kan party kal dana hi a dik a ni tih hria a, mite na dawta min sual tinreng a min lo hek a nih pawhin an thusawi dawtah hian innghat mai lovin kan hruaitute min kal dan, min kalpui dan, kan au hla kalphung thar mipui sorkar tih hi kan la rap dik zel a ni tih hi hriain rinawm taka kan awm hi. a pawimawhin ka hria a. Chuvangin mi ina dawt leh engemaw a han chhui zui pawha rintlak lo anga min bei anih pawhin huaisen taka kan dikna leh kan thatna te, kan ram kan inhruaina te hi kan sawi ve ngam zel pawh hi a pawimawh a ni tih kha kan sawi duh a. A tawp berah chuan Pathian ring ila, Pathian ṭi ila, Pathianah innghat ila, engkimah Pathian rawn zel ila, tin kan hruaitute, kan Minister te, kan mla te, kan Headquarter-a kan hruaitute leh kan rama Kan worker zawng zawng unit leh block hruaitute lungrua taka inhmangaih taka intawngtai pui tawn ila tiang ang chuan kan policy tha tak mai Zoram tana rabi tha ka inghahna hi a takin a par vul ang tih hi i ring tlat ang u. Lalpan a thu kan sawi te mal min sawmsak rawh se. Amen. Pathian hmaah kunin i tawngtai ang. Lalpa chu nung bera Kan Pathian ropui tak vawiinah hian i hmaah a tharin kan lo kun a, kan sawi tak ang khan tun hma kan pi leh kan pu te chu ramhuai be mite an ni a, amah chu i hmangaihna avangin hmun hla tak atangin Lal Isua Krista chanchin thain min zawng a, tichuan kan khawsak dan te pawh changkang zelin zirna kawngah leh eizawnna kawngah te kan nitin nun kawngah te pawh hma kan sawn chho ve viau a ni. Amaherawh chu kum engemaw zat chhunga chu Lalpa kan Pathian kan ram hruaitute pawhin nangmah ṭihna te, nangmah rawlna, nangmah innghan tak tak te an neih lo ṭhin vang niin a lang a. Chuvang chuan kan ram thang zel pawh a thuan awpin Lalpa corruption-ah te a rinawm hnam kan nihna te pawh kalsanin Lalpa kan hnam nun te pawh a tlahniam niin kan hria. Tah chuan kohhran hrang hrang ten Lalpa nangmah an au a, i mi ten nangmah kan au che a, tichuan hei tunah hian Lalpa kan Pathian a kalphungah pawha Lalpa inghahna pawha Zoram rorelna Pathian thu thleng rawh se tih ang chi te Lalpa kan Pathian ka inghahna a lo nih hnuah hian Kohhrana i rawngbawltute, Pastor te, Upa te leh Lalpa i rawngbawltu tam tak ten Lalpa nangmah an au che chu nangin i chhang a, tunah hian policy fel tak leh Lalpa kan mla te pawhin hlemhletna Lalpa kan Pathian An inro lo tur te an au chhuahpui a, tun thleng hian chutiang chuan thianghlim takin an la kal thei te hi a lawmawm a. Tichuan Lalpa kan Pathian chu i thutak chu kan ramah hian Lalpa i chanchin tha leh politics te hi a kal kawp thei ni tih hretute kutah Lalpa rorelna i dah mek te hi kan va lawm em? Lawmthu kan hrilh che a ni. Khawngaih takin Lalpa kan Pathian Nangmah ka inhahna ngeiin rinawm tak leh inpumkhatna tha te, inhmangaih tawnna te, a hmasa berah chuan Mizoram midang tan a tawp berah keimah ti thei zel turin Lalpa kan Pathian dawhtheihna te, ngilneihna te, thuhnuairawlhna te, induhsak tawnna te, inhmangaih tawnna te Lalpa neia pheikhai rual taka kan kal zel thei turin Lalpa kan party-a Worker te ber atanga lian ber thleng a lian ber thlengin Lalpa te nge min awmpui min hruai la, kan duai kutah ka inkawl tir a, nangmah ṭihna tak tak nena he ram rawngbâwl thei tur hian zpm party leh sorkar te hi i thlarau thiam min kai hruai ang che. Tichuan Lalpa kan Pathian vawiina kan program tur te pawh i kutah kan nghat a, nangin min awmpui min hruai ang che. Heng Lal Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Pu F. Lalchungnunga, Adviser, hun a hmang tha hle mai kha thuchah pawimawh tak kan vawn reng tur, kan zawm tur thu tha tak mai kan ngaithla a, a chungah lawmthu kan sawi a ni. Tin hun hman pawh a thiam hle mai a, minute sawm chhung velin a rawn khung zo der a kha kha committee lam duh dan deuh pawh niin a lang a, nakin zela hun serh hmangtu tur te pawhin a kan hriat kha pawimawh viauin a lang a ni. Hei vawiinah hian Aizawl pawn lam te pawn hmel ka hmu deuh nual mai a, han indintir ila tha awm e. Aizawl khawpui pawn lam atanga chhu inkhawm rawn hmangtu zawng zawng te han ding teh u. Nawm deuh aw e e a lawmawm hle mai a bik takin chibai. kan buk a che u. Tin hei mla te pawh an awm a, vawiin hi kan Minister te leh mla te an rawn kal tlem ni a nia. A chhan chu Long Chakma District Council ah by election kan nei dawn a, chungah chuan kan Minister Pu Maroa te leh mla dang te Pu Muanpuia te leh midang te an kal nual a, chung avang te chuan vawiinah an lo kal tlem deuh hlek a. Mla te an ding leh sela lawm nan kut lo beng ang hei Pu Papuia pawh lunglei lam teng an hmel kan hmu a Pu Zeze te aw umm e a khuar thlak lutuk lo ve an chungah lawmthu kan sawi e. Tichuan hei kan ram ah sorkarna zpm in kan han chang a kum khat leh chan ve kan sorkar ta a chuti chung chuti chhung chuan thil tha tam tak Kan Chief Minister Pu Lal Duhawma leh a kaihhruai Ministry in an thawk a, kan policy angin hma kan la kal mek a, a lawmawm khawp mai a. Chutih lai chuan sawiseltu hi an lo pung chho ve zel a, a bik takin social media lamah te zpm sorkar sawiselna te a lo awm chho tan tam ta hle mai a. Ka ngaihtuah ka ngaihtuah a, heng min sawiseltute hi Kan sorkar duh loh tute tho kha an lo ni a, kan sorkar hi an duh lo vangin election lai pawhin min bei a, kan sorkar hnuah pawh kan policy te ti hlawhtling lo ila tih kha an la duh zeh zel ni te pawh hian a lang a, heng avang hian zam lo ila, inlungrual tlang ila, thawk ho tha ila, kan hotute ruahmanna te hi ngai pawimawh thiam ilangin tih te vawiinah hian party worker lo kal khawm mi pawimawh tak tak te Kan chah ve ngawt chu ni. National Highway T06 leh 06 Sairang atanga Vairengte inkar a bik takin Kawnpui leh Sairang inkar kawng chhiat chungchangah te pawh sorkarin nasa takin hma a la a, tunah hian kan mi pawimawh rual ten, kan Minister te leh mla ten an han vilpui a, hnathawktute chungte chuan hma min sawn tir zel a. Sorkar kalphung thar mipui sorkarah chuan thil danglam te pawh a lo thleng a. NGO te, lirthei eizawng pawl hrang hrang inzawmkhawm, Joint Committee te pawhin sorkar hmalakna tithuanawp zawng ni lovin tichak tur zawngin tlan chawlh an han puang te hi a lawmawm khawp mai a, kan sorkar hmalakna chak tak leh tha taka kal zel theihna tura hetianga min han support te pawh hi keini party lam te chuan an chungah lawmthu kan sawi bawk a ni tih te kha vawiinah hian kan tarlang a. NGO pawl hrang hrang te pawhin sorkar min support na a lo lang chho zel te hi thil lawmawm tak a ni tih te kha kan puang lawk a nih chu. Aw tunah chuan party office te kan la nei lo a, chung building fund te chu kan tuak chho mek a, unit te leh block atang te in a lo lut ve zel a. Tunah hian upa committee zel headquarters chuan building fund puala pawisa pek Thawhlawm thawh an duh a, aw chu chu kan hotute upa committee chairman nge ni dawn kan sawm anga helai hian hun rawn hmang se langin kam hnih khata thil an sawi te pawh an duh mai thei a, a hlan tura kha chu an duh duh hlan mai rawh se aw. Aw Pu Chairman, tunah chuan kan Treasurer lo ding sela, hei Upa Committee hian Melkisedeka Abrahamana a ral bei zo sawma pakhat a pek ang deuh hlekin kan sum hmuh atangin sawma pakhat kan hlan dawn a ni. Headquarters ina building kan neih vat theihna turin he thil pek tlawm tak cheng sing hnih hi lawm leh hlim leh phal takin Headquarters ah Upa Committee chuan kan hlan e. Lawmawm hle mai. Upa Committee lo te pawhin rawn ti zel ula kan han sawm nghal chu ni e. Tichuan kan President kan sawm anga Pu Lalliansawta zpm General Headquarters a President Ni mek, mi thar lawm luh bakah thukam nih khat te pawh sawi duh a neiin kan ring a, hei hun a la thawl a, tunah hun lo hmang rawh se. Hei tukin zingah hun tha tak mai kan nei a, lawm luhna hi han ti phawt ila chumi dawtah chuan. Engemaw tawngkam hnih khat lek han sawi belh kan duh a. Hei mi thar kan lawm luh dawn hian kan pawl thil tum hi kan tarlang thar thin a. A mi thar tan chang pawh ni lovin keimahni awmsa ho tan pawh kan han hriat thar lehna remchang a ni zel a, pawimawh khawp mai a. Point pasarih kan chhiar ange. Pawl thil tum te, ram rorelna Pathian ram tum din. Sawrkhar kalphung thar mipui sawrkhar siam. Ram, hnam leh sakhaw himna tura beih. Zoramah politics khelh dan thianghlim lantir. Rorelna dik a awm theihna tura thawh. Sorkar leh party-ah a huhova rorelna lantir a tawp berah pasarihna Zofate rorelna pakhat hnuaia dah tur a beih tih te a ni a. Heng kan pawl thil tum te hi member zawng zawng ten kan rilruah chhinchhiah thap ila, chumi kal hmang zui chuan kal kan tum zel dawn nia. Awle, vawiina kan lawm luh tur hi Pu Lalnunmawia leh a chhungte Bungkawn veng an ni a, kan lawm hle mai a, tun ang hunah mi thar Ka han chibai leh thei tur hi a hrang zawngin kan kal zel a ni tih lantirna pawh a ni a, a lawmawm hle mai. Pu Lalnunmawia khawngaih takin lo ding sela, nakinah lawmluhna leh chibai bukna kan nei nga, a lawm nan kan zain kut kan beng dawn nia. Ka tih hun hmain kan beng. Awle, hei nang Pu Lalnunmawia Bungkawn veng vawiinah hian ZPM-ah khang pawl thil tum kan han chhiar chhuah tak te tipuitling tura zpm kal lai tha tichak turin i lo tel thar leh ta hi kan lawm hle a ni tih ka puang e. Kha kha lawmluhna ni ta se kan sawi duh chu hei kan hriat angin kan mla Changlai Dampa bialtu kan rin lawk miah lovin mi liam san thut mai a, thin a thawng hle a. Ani hi senior mla thil sawi te pawh thiam tak, Assembly session pawh ti ngaihnawm tak te zinga mi a ni a. An awm ta lo hian khua ti har hle a, vawiin thleng hian a nupui a chhungkua te kan tuarpui a, a thei theiin tawngtaina te pawh hre zel ila tha khawp ang a. Chuti mek laiin a hmun ruak chungchangah hian hei duai mah mahin boruak Kan ti lian chho hma em ni tih mai tur a ni a. Nomination Committee a awm a, Nomination Committee pawh hi a la thu miah lo va. Party anga tel ve tur awm anga candidate tur awm anga kan inngai a nih chuan a hunah party mitmei vengin party hruaitute kaihhruaina nen Khatiang thil kha tih ni se tha hle a, party lam atanga kan hriat reng reng lo te pawhin khung a hmun lamah te pawh hma lo la ta chiam thawm te kan hria a. Tin, a hmun a area chhunga unit te leh block thenkhat te hotute hnena a huho a rawn kal tan te pawh an awm ta nual a. Hetiang hi a fel lovin ka hria a, a chhan chu mi pakhat chauh kan thlang dawn a, eng emaw zat kha a chuang an awm dawn a, anmahni leh anmahni supporter te rilru te pawh kan tina tam lutuk ang tih hi a hlauhawm a ni. Uluk takin party in nomination committee in heng thil te hi a thlir anga candidate tur chu a la puang mai dawn a ni. Keimahni zpm hminga ding tur si a enga mah hmaa kan insul pel sung sung tan mai hi chu a fel lo deuh a, i fimkhur deuh ang u tih kan sawi ni e, ka lawm e. President thuchah kha party mawipuite vawiina lo kal khawm hna lo tel kher lo te kan thu leh hla lo ngaithla te pawhin kan zawm theuh dawn nia. Lawm luh han neih hi a lawmawm hle mai a, vawiinah hian mi engemaw zat lawm luh tura ruahman a ni a, party dang atangin party danga mi pawimawh tak tak te an ni a, amaherawh chu damlohna te an lo tawk a, damdawiinah te hian an lo awm a, chuvang chuan kan han thul leh rih a, kar leh lamah nge niang, hun dangah nge niang tih kan sawi thei lo a, hun remchang hmasa berah a bupui deuh han lawm luh tur te pawh kan nei ni tih kha Vawiinah hian kan sawi lawk nghal bawk a ni e. Kan lawm luh thar, kan member thar Pu Lalnunmawia kan lo lawm a che. Tunah chuan thusawitu tura ruat Lieutenant Colonel Lalhmingthanga, mla Champhai South bialtu kan sawm ang a, ani hi mi pawimawh tak a ni a, hei sipai officer mla ah chuan kan neih chhun a ni a, pawimawh khawp mai a Central te nena ruahmanna kal mek chungchang te pawh vawiinah hian kan ngaithla dawn niin a lang a, tunah hun lo hmang sela hei hun a la rei lo a, duh thalin hun hmang turin kan sawm e. Awle Pu Chairman leh kan mla zawm tak te leh kan General Headquarters hruaitu kan President te leh midang te leh helaia zpm thurualpui te kan lungrualpui te zawng zawng te in zavaiin chibai kan buk cheu a. Hei kan hriat ang khan hei kan sorkar hi nia hun kan han hmang chho a, tuna kan hun hman chho ang angah hianin achievement tha tak tak a nei a, thil tih tha tak tak amaherawhchu keimahni lo oppose tu i ti mai ang. Kan thil tih that hlau reng reng a, ṭan lo la te an awm a, tin thil tih that sawi chhuah hloh lo hlau em em mai te, achievement a neih reng reng, kan sorkar ina achievement a neih reng reng a hi lo sawi lo sawi bawrh bang a, a ho zawng a lo chhuah te, a then te phei chu sawiselna nen an lo ti ve mawlh mawlh bawk a. Tin thusawi te an lo thiam thin si a, social media te a lo chak a, thu lo phuah te an lo thiam in a party a zep thu cheng lo keini party naupang zawk nana na chuanin kan mi leh sa te an lo tih der lek lek a, tak tak emaw kan lo tih hi a tam thin a ni. Chuvangin heng kan achievement tha tak tak zing ami Kan society tana, kan ram tana, kan mipuite tan, kan thalaite tan achievement tha tak tak kan CM hmalakna a achievement kan neih te zing ami vawiinah hian han sawi tur a tam khawp mai a, amaherawh chu vawiin ni ah hianin eng emaw specific deuh bik deuh hlek sawi ka sawi dawn a, chu chu Kan zawhna pawh a tam a, nichina kan sawi ang khan hei defence lampang subject deuh hlek tin han thlur kan tum a, chutah chuanin kan hriat fo ang khan hei tunah hianin TA Battalion Territorial Army kan tih hi eng nge maw nih reng reng le tih atanga a thenin an lo sawi ho thei khawp mai, hei chu NCC ang deuh vel mai mai lawm te an lo ti a, chuta sawi mai mai atan chuanin A thu dik lo nana na chu nikinah a dik zia an rawn a rawn lang anga tih mai a lo nghah chi ni lo a. A that em avanga hei hi kan intih der anga hemi achievement tha lutuk mai hi kan thalai ten an chance an lo hlauh phang tih hi a hlauhawm em avangin vawiin ni ah hian hei hi han sawi a pawimawhin ka hria a. Chuan Territorial Army kan sawi hma hianin Agnivir te sawi daih daih te pawh a tul deuh mai thei a. Agnivir han tih chu tun hma khan Indian Army kan ti mai thin. Chu chu kum sanghnih 22 atang khanin Central sorkar atang hian Army tan dana kha an rawn sawi danglam a. Chu chu chumi system a chu Agnipath tih a ni. Bjp ah hian eng nge ni hei Hindi hi a tam tawh khawp mai a thil reh reh hi Agnipath Agnipath chu a system a kha a ni. Chuan khata lut te sipaia kha Agnivir tih an ni a ni. Agnivir hi kum li tan a lak an ni a. Chuan a ti tha zual za 25 te kha pension thleng thawk turin an chhunzawm ang a, a bak 75 te kha kum li hnuah an rawn chhuak dawn a ni. Chu chu amaherawh chu khatia rawn mai par thlawn ringawt a rawn chhuak tur a ni bik lo va, nuai 11 atanga 12 vel bawr an rawn hum chhuak dawn a ni. Sipai atan nan hian kum 17 leh chanve atanga 21 inkar an la thin a. Chu chu Agnivir kha kan han sawi bik hrih phawt ang a. Kum li an service hnuah chuan kum 25 hnuai lampang theuh an la rawn ni tawn tho a ni. Thalai tak an la rawn ni dawn a. Khang an an service na certificate a kha ih department danga police atan te hian an it awm dawn lutuk a ni. Tin, corporal ual ho hianin an hrethiam a eh eh eng nge ni banking lampang te phei chuanin an lo hauh lawk tawh te an awm thin a ni. Khang khan an lo hauh lawk teuh tawh zawk nghe nghe a. Khang ho discipline tha rawn nei training center tha ina a training vek tin An ni ho a kha khatiang a thlan chhuah sa lo training hmin sa kha duhthusam an nih dawn avangin chuvangin an ni tan khan service leh a kha a lungaihthlak lo a ni. Service chance an la nei tha lutuk a, tin an mahni ina entrepreneurship lampang lo bei dawn pawh ni se thalai tlangval ina nuai 12 chhungte pui miah lo a rawn hum haw thei tur te tin pawl sawm a lut a nih chuan pawl 12 Sorkar laipuiin a recognize certificate a rawn nei hawng ang a, 12 a lut a nih chuan graduate a rawn ni haw dawn a ni. Khang teng te kha a hlawkna tam tak a awm a, chung chu kan sawi thuak na chhan chu Territorial Army kha enge nih tih kan sawi fiah theihna tur atan. Tichuan Territorial Army a chu Territorial Army ah hianin branch chi hrang hrang awm a ni. Chu chu a bulpui berah chuan chi hnihin han then ta ila, departmental leh non-departmental a awm ta. Departmental ho a chu ecological tih te, tin hei railway lampangah te, tin oil company te, heng ho zawng zawngah hianin khang ho guards tur te, khang atan khan territorial army a awm a, chu chu an dinna state te nena contribution a tih a ni. State hovina an lo sponsor a ngai. Chumi zawh leh ah chuan non departmental ah chuan infantry an tih mai te, home and hearts tih te awm ta a ni. Chu chu keini territorial army kan nei bik a hi home and hearts tih a ni. Chu chu home and hearts territorial army zawng zawng ah hianin a smart ber i ti tawp mai ang a ni a, a chhan chu a then chu kan han sawi hmasak ho ah khanin Ganges River enkawl tur ringawt te ecological tih ah chuan tunah hei thing leh mau leh ransa te lo humhalh tur wildlife humhalh tur tuna forester kan nei ang hi ni deuh mai ang chu khatiang kha khatiang kha an service a ni a ni chung chu Central ina 100% a rawn sponsor a ni lo a state te nen atang kawp a ni. Tuna mi Home and Hearts bik ah erawh chu Central ina a tum liau liau vek Ministry of Defence hnuai ami a ni a ni. Chuan an duty a hi a hma kan sawi ho te kha chu Ganges River enkawl tu ringawt te emaw Railway track lo enkawl tu emaw tin gas pipeline te Indian Oil lampanga an oil company a an assets te lo enkawl tu tur te. Amara chu Home and Hearts a nih hi chuan intelligence gathering te international border a duty tur an ni a ni. Intelligence gathering te information lampang lo lakhawm tu tur te leh tin disaster management lampangah pawh an hman theih dawn a ni. Khatiang a nih vang khan tin Home and Hearts a nih ang ngei hianin hetah an mahni awmna leilung fate son of soil an ti a, chu chu leilung fate helaia Mizoram ami nih chuan Mizoram ami te chauh lak tur a ni leh nghal a ni. Chu chu thalai te tana that leh zualna a ni. Hemi nei tur hianin nikum lam atanga lo beih tawh a ni a, kan CM zawm tak hmalakna in hetah Prime Minister Adviser for External Affairs te Union Minister, Defence Minister te tin he Army Headquarters lampangah te. Khang ho zawng zawng te nena lehkha te ziak a, due letter te ziak a, khatianga hma lo lak tawh kha a ni a, nikum lam atang daih tawhin mahnia a lo chhuah khan tunah kha Operation Sindoor kan han hria a, khami lo intantirna kha March ni 22 kha a inkah a, mi pawi sawi hlei lo te an kah ni kha a ni a, Pahalgam Kashmir ah, Jammu Jammu and Kashmir ah chuan Operation Sindoor kha May ni sarih an tan a, tun kumah khami a ni a, khami den chhin avanga hei hi India ina a rawn tihchhuah mai mai alawm, zpm ho ina an achievement anga an sawi te hian lo tih kha a teuh loh zia mai a chu hetah hian ni e. A date te nen ka la kawl thlap thlap leh nghal a, letter kan kan siam ina thawn ni te tin keimah ngei pawh kha Army Headquarters ah Delhi ah December nikum lamah te pawh khanin kan sorkar aiawh te khan min tir thla ve a, chuan Army Headquarters ah te engvanga nei tur nge kan nih a, engvangin nge hei hi India ram tana that zia kan zuk sawi thin a ni. Mizoram tana that zia sawi ai chuanin India ina a mamawh zia kan zuk sawi kha a tlan a thin a ni. Mizoram chu international border a nih mai piah lampangah Myanmar kan border a, Myanmar chu ram buai a ni. Chumi piah lamah China a awm a ni, India ina a elpui a hmelma, India chhiatna tur ngaihtuah ringawt mai China a awm a ni. Chu chuanin helaia local insurgents ho Myanmar chhunga mi hel ho hi a rawn hmang tangkai em em mai a, chuvangin a engtiang chiah hian nge ni hma a rawn lak tawh a, a rawn influence tawh hi hetah Delhi tlang dung atang hian kan ngaihthah rei lutuk a, khilai a zingzum lai India ram ri lai Mizoram ah a bik takin Champhai lai tin leh zel a an zuk insawi a khilai hi tin chutih laiah Keia in constituency, Keia constituency chan ve a ni leh nghal bawk a, chuvangin khilai area chu a sensitivity sensitivity hi kan hre chiang a ni tih ten kan zuk sawi ve a, khang te kha an lo bengkhawn ve khawp mai a, chuan khilaia a nih chuan heng Territorial Army a hi leilung fate a nih dawn tlat avangin kan Mizo society tan a that dan tura kha sawi ngai lo a awmsa a ni. Chuvangin India ram tana a that zia tur leh a pawimawh zut tur zia hmanrua a tangkai tur zia chu Chin area zawng zawngah khianin kan hmel a inang a, kan tawng a inang bawk a Mizoram nen. Kan habits te, kan character te, kan thil chin dan zawng te engkim a inang vek a ni. Entir nana Territorial Army kha a battalion pumpui kha civil dress in Chin ramah khian thawn chho ta vek mai la, khing laiah khianin civil dress in A tunge mikhual nia, tunge khawtual tih China in an hre dawn lo reng reng a ni. Assam Rifle te pawh kan nei, BSF te pawh kan nei a, Indian Army Battalion dang te pawh a awm a ni. Mahse khang ho kha kan dah chuan pakhat pawh kha an ni ho zingah chuan a lang va va mai a ni. An han biang a, a lang chiang deuh deuh dawn a. Keini mi leh sa te chu an hre hrang dawn lo a ni. Chuvangin China security zawng zawng India ina A lak theihna tur atana hmanraw tangkai lutuk, ramri hung aiin a tangkai. Chuvangin khi hi India ina a hmanraw tha lutuk mai tur a ni tih ke ten chu chu kan zuk zawrhna a ni. Chu chuanin tikhanin an rawn ngaihpawimawh a rawn ni ve ta. Tin, bakah India ramah hianin khang a ramria a mihring te kha a khawtual mite a hmanna chu Scout Battalion an ti thin a ni. Chu chu Dogra Scout tih te a awm a, Ladakh Scout te, Arunachal chuan Sikkim Scout te pawh an nei tawh a ni. Chung ho ang deuh chu neih kha a tir chuanin kan han dil hmasak kha a ni a. Amaherawh chuan ni ho kha a changin Delhi lamah te, Chandigarh lamah te, hmun dangah te an post kual vel te ngai ve. Amaherawh chu tuna TA Battalion erawh chu home posting in Helai hmuna awmin an pension thak thei dawn a ni. Kha thila kha a la tha leh zual si vangin kha lampanga kha kan han min han pek a ni nghe nghe bawk a. Tin, Mizo hlang a tir chuanin Mizo hlang hi a design a ni chiah lo deuh a, a chhan chu tuna kan neih hi battalion nei turin kan population in a la zir lo avangin company pahnih min pe a ni. Chu chu Assam a TA battalion a company pahnih min rawn pe phawt a. Pakhat Lunglei pakhat Aizawl ah a awm dawn a, a awm mek tawh a, a awm tawh a. Tunah hian an awm a ni, officers te nen an awp mek a. Chu chu Mizo ah leh vek tur a la ni a. A tira policy awm sa ah chuan Assam a nih avang khan fifty fifty Mizo leh Assam a mi te chawhpawlh tur a ni a. Amaherawh chu company pahnih a nih avangin hemi ah hi chuanin khuta a company dang a then chu company pariat te panga te awm thin a ni. Khang ho a a dang a kha duh leh Assamese lang pawh lo ni sela, Mizo leh Assam in chawhpawlh pawh ni se, mahse Mizoram chhung awm tur chu pure Mizo kan nei a ngai tih khanin chu pawh chu an hrethiam a, pure Mizo kan nei dawn a ni. Chu chu Mizo hlang hlak lak tur a nia. A tantirna hian 70 an la phawt ang a, eh a dawt leh ah 140 a double in an la chho ang a, tichuan Mizo hlangin Battalion a rawn din chhoh phei chuan Mizo Battalion hlang a la rawn ding dawn a ni. Chu chu tum khata ding nghal thei a ni lo a, a chhan chu tuna recruit a Police lampang zawngin sawi la Constable hlang ringawt Battalion a awm chuanin eng nge ni heti la SI te ASI te khang ho te an awm kha a ngai ve vek a ni. Khang an rawn nih phawt kha a ngai. Chuti a nih chuanin vawi leh khatah thawk leh khatah a Battalion hlang kha kan ni thei lo a ni. Tichuan chumi kan neihna tur atana Nia, kan CM hmalakna a ropui zia te kan society na a chhawr dan tur hi hei hi a ni a sawi chak awm ber lai taka chu. Tin, kan sawi tawh ang khan kan hun sertu pawn a rawn sawi kha rilru lo lang ve zawk a chu a tuten emaw kan party an sawi chhia a, a chang phei chuan kan CM ngei te pawh tawn a hlawh em em a ni an sawi chhe bawi bawi reng a. Amaherawhchu an sawi chhiatna hi a dik taka han chhut phei chuanin A ho ang reng lutuk mai a ni. A aia turu lutuk tak tak hliah khuhna atan englo thil ho deuh hlek zawk pawh vawng deuhin a rawn sawi a. Chu chu kan mipuite tam tak hi eh bum theih kan nih deuh rohna a la awm deuhna chhan chu tak tak emaw kan lo tih mai nachang te a lo awm thin a. Eh khalai thil a kha an rawn sawi vawng chiam chiam a. Tin, kan tan tuna sawi anga thil pakhat ah Bible ah kan hmu a. Lal Davida kha Simea khanin an chhia lo a, lal a nih lai pawh khan lung ten a rawn vawm a ni. An chhia lo a, a rawn sawisel nasa em em mai a. A khawn bawl te ho Lal Davida ṭhuihruai te khanin e ngawi teh heti em em ang e te kan lal a rawn sawi chhiat a, an chhia te rawn lawh vei. Kan silent hmak ange, nge ni a a nghawng kan tan mai ange ti khawp khanin an thinrim ve a ni. Mahse Lal David an engtin nge tih? Engtin mah tih loh tur. Pathianin ti turin a ruat a ni mai a ni. Pathianin ti tura a tih mi anchhia a lawh kha Pathianin tul a ti a, a tih tir mai a ni, a tih tur a ti ve mai a nih kha, a ti tlat mai a ni. Chu chu. A tih tlat a, a tih tura kha a kal mawp mawp mai a, a nakinah ne Simea chan kha chu kan hre tho a ni. Tiang khanin eng nge ni miten Pathian ina kan chakna tur zawk atan emaw sawiseltu an awm loh chuan fakna hlang ringawt ta teng te hi chu hla ah pawh kan hriat ang khan fakna hi thlemna a ni a ni duh thin a, eng nge ni sawichhiatna erawh kan thian a ti ang deuh khanin kan sawichhiatna kan tawn a kha keimahni leh keimahni kan ina kan chakna tur atana Pathian remruat ruahmanna pawh a ni maithei a, mahni lawka pu siam nuna helai tawngtaina kan neih ah khanin kawng chhia kan neih hi lawm thui sawi ang u an ti daih mai kha, kha kha a ropui ka ti khawp mai a, kawng chhia miten a min sawiselna ah he kawng chhia avang hianin eh min han sawisel an chak em em a, min han sawisel ta, amaherawh chu khami avang khan kan inthurual zia eh min hriat phah ta a ni he ram hian. Kan inthurual zia leh kan hotute leh kan mla, kan minister te in duty chhawkin tin khami an hmuh khan kan department lampang kan PWD te tin kan truck association te thlengin an rawn zah a ni. Chuvangin cooperate an duh. Hei hi kan tana tha tura thil hmalatu an ni tih an hrethiam ve tho. Tunah hianin khua thata a rawn changkan chho phei chuan tunah kawng tha deuh kan neih phah dawn leh nghal a. Khat atang khan inthurualna E, keimahni ah a rawn siam a, chu chu kan tan malsawmna a ni daih a ni tih kha mahni khan a rawn sawi thiam khawp mai kha, siam hlan a rawn sawi kha tha ka ti khawp mai. Khatiang khanin thil tha a hi chu thil tha hi huaisen deuhin kalpui mawp mawp ila, sawisel tu karah hianin a sawiseltu chuanin a sawisel mawp mawp reng tho anga an hna an ti ve mai a ni. Zingah sava ten Pathian an fak an tiang deuh khanin enge sava pawh Pathian an fak an hram kha Pathian remruat a nia, anni pawh an hram dan dan khan lo hram ve mai mai sela Pathian remruat a ni. Chuvangin tunah hian kan thil tha tih hi eh helaia hi chu kan han sawi tum lai taka te TA Battalion taka maia chu hemi hi a that dana chu Nichin khan Army service kha kan han sawi a, tunah chuan Army service reng rengah hianin direct pension khan an nei thei tawh lo a, 25 te chiah khanin direct pension a ei luh chhoh theihna a awm a. TA Battalion erawh hi chu a hmingah chuanin part time job a ni thung a ni. Part time job a nihna tak lai te hi thatna a nia. A part time lai taka hi tunah hemi a lut chung hianin TA Home and Hearts bikah hianin helaia sipai atang reng chung hian a a tir berah chuan kum sarih atan a lak tur a ni. Agniveer kha kum li atan hei hi chu kum sarih atan lak nghal a ni tawp a ni. Kum sarih chhung a service khanin eh a ti chhe ngiang emaw a tlak tlai ngang lo a nih chuanin le a kum riatna emaw a pension thleng kha a tang thei lo a ni maithei. Amaherawh chutah hian chutiang percentage chu an kal ang, chutiang percentage chu an kir leng tih a awm lo. 100% in eh pension thleng kal theihna chance an nei ta vek a ni. Chutia nih chuanin an pension thei vek tihna a nih chu. Kum 15 an service thleng chuanin pension an nei a. An pension ah chuan army pension pangai vek hlir an hlawh pawh sipai pangai a tan tir atang hianin an hlawh hi eh singli sangriat leh zakua sing nga thleng deuh thawhin a hlawh lak pumpuia phei chu nia ni. Chutah Mizoramah chhungah phei hi chuanin Mizoramah hianin eh allowance special a la awm leh ta a ni India ram puma a chhan chu central thil a nih vang hian eh central in hlawh a pe dawn a central tanga hlawh lak te chu hei keini pawh kan pension a ah Sunday emaw ni 30 ah ni 30 emaw ni 31 a kha Sunday emaw lo ni ta se ni 20 pakua hnih riat a maw kan la kan la mai thin ni hlawh hi chuvangin a ni khatna lak chiah tura kha khalaia kha a ni tawp bera kha Eh, sorkar chawlh te lo nih phei chuan advance ten an la thin. Khatiang khawp khan central atang phei chuan hlawh hi regular a, tuna kan sorkar ang mai hian. Chu chu tunah hianin heng hlawh reng reng a hi khatiang khawpa facilities tha chumi a nih piah lampangah chuanin hna a thawk chung khan hna a thawk chung hian state ah leh central ah hna apply thei reng a ni. Chu chu a danglamna leh a nih chu. A a that zia kan sawi nasa lutuk anga army a tum an lut duh lo ang tih pawh hlawm deuh hlek a, Tirchil army an lut vek ang tih te hlawm deuh hlek a ni. A ni tak tak a, hei hi hetiang khawp kan siam hmalakna ina kan han nei thei a hi a ropui zia hi lo sawi nep mai mai chi a ni lo reng reng avangin vawiin ni ah hianin han sawi loh theih hi a ni lo a, chuvangin thil dang han sawi phalna chi pawh a ni lo. Chuvangin Initial service a kha kum sarih a ni dawn a, entrepreneurship lampang emaw, sumdawnna emaw pawh khawih dawn se, service chung khan tuman an khap lo. Politics, politician pawh ni thei ni chu, politics pawh khel thei. Defence a service chung hian politics a khel theih miah loh. A theih loh mai pawh ni loin civil association ah te eng emaw, YMA lamah pawh hruaitu ah emaw eng emaw lo ni dawn ta se, Permission, special permission lak tho a ngai. Chuti a nih loh chuan a tel thei miah lo a ni. Organization, NGO ah te ang te hian. Hetah hi chuanin Central Service emaw, State Service emaw eng pawh a apply thei. Tichuan a apply dawn tih kha erawh chu a inform ve a ngai a ni. Ama battalion ah chuan a hmuh chuan a battalion CO in hetah headquarters lampang pawh ngai loin a battalion CO in a sanction mai thei a ni chu chu. Chuan a duh leh tam tak phei chuanin Hna tha zawk zawn nan te emaw Central Service a pakai leh na atan te lawih lawn tangkai lutuk ah an hmang thei a ni. Heta tang hian officer tak tak lian tak tak a inlet thin a ni. Tin, chumi piah lampangah chuan a service kha kan sawi tawh kha home posting vek a ni a ni. A service na hi khawilai kil khawr emaw saw lai lunglei tawp tawngkawlawng lampang te tiang te hei zirtirtu te pawh kan han ti thin. Engtute emaw fiamthu a han sawi kha lampang daih daih a, va post kual vak vak kha a la awm lo leh zual a ni. Zirtirtute leh hna dangte ai pawn tunah hianin a service a hi a la static leh nghal a, chuvangin home posting hlang hlakin a pension thei a ni. An chhungkaw zinga awm rengin sipai hlawh, sipai facilities, CSD canteen te, medical facilities te, tin life insurance a hi Army a insurance a awm ang hian a sipai pangai hi tunah hianin 75 lakhs vel a ni a, mahse eight pay commission a rawn chhuak dawn a, hei hi a rawn jam dawr dawn a ni. Chungte chu an la nei leh nghal a ni. Khatiang khan insurance a hi a nei tha em em mai a ni. Tichuan heng zawng zawng tunah hian kan sawi seng lo nge hei a ziak a awm dul mai a, heng te hi sawi vek sen te hi chak awm khawp mai a. Chuan A dang lehah chuanin an training chhunga hi helaiah hian tunah Tun July thla chhung a tir berah chuan June thla a han tih mai kha ruahmanna kha a awm a, chutah July ah kan han chho leh a, mahse boruak helai khua in a zir lo va. India ram hi zone chi hrang hranga then a ni ta a ni, keini zone thumna kan ni a, zone thumnaah chuanin hetah Kolkata atanga helampang East Tran zawnga hi zone thumna kan ni a ni, tichuan sawi ta mai la. Chumi ho tan chuan tuna kan climate condition te engmah hian a zir loh avangin November ah sawn thar, sawn hlat a ni a ni. November an la dawn a, chumi chhungin a inlak fitna hun a awm. E, tin, hengah hianin sipai tanah leh sipai tan bawka khan sawi leh ta ila, Army ah hian nikum khan vacancy 300 kan nei a ni, Mizoram hianin. 300 kan nei lai khan mi 70 vel awr chauh kan lut thei a ni. Chu chu han ngaihtuah chian vang vang phei chuan mahni OMA pawh ka va ang ve nghek mai a, kan thalaite hianin engvai nge kan serious loh. Sports ah hian India ramah sports ah kan thleng sang lutuk, kan fitness a hi a zahpui awm lo tawp mai ni. Sports ah te kan thei em em a, kan physical fitness a tha tih hi proof a ni reng a ni. Amaherawh chu engvai nge sipai ah hian tlan tlin thei reng reng lo a, kan tlak leh teuh mai thin chu vacancy 300 kan nei chhung pawn za pawh kan tling lo ni chu, hmun thuma then a khan hmun khat pawh kan luah zo lo. Hetiang a nih fo chuan kan vacancy kan neih kan quota hi state dangah a pem dawn a ni. Chu chu a hlauhawm em em mai a ni. Chuvang chuanin thalaite a hmania pawh chuan chu kan han in an khum deuh hmek leh nghal a, ti mai ang thahnem kan ngaih a a tul zia. Kan state quota tengte midangin an quota an hmang full nasa lutuk lehzual a. Mahni lawk khan thla hmasa lampang khanin Chumi thu ka sawi pawh chuan ka sawi chhuak nghe nghe a, Delhi ah kar thum vel in enkawl leh thil dangin kan zuk cham a, ruah a sur nasa em em a ni Delhi ah khanin kum dang zawng aiin ruah sur nasa maw tih mai tur. Khati chung khan khung laia Punjabi ho te Jat tih vel ho te army an la tura an in prepare vel an han tlan te chu ruah a sur khan awmzia nei lo re re. Enge ni killing spirit tak takin an mahniin hei hi ih Ka nihna hi vawinia hian hei hi ka ka inthlak dawn a ni. Civilian aiin army nih ka duh zawk. Chuvangin ka career hi ka future ah hi keimah leh keimah hi ka inthlak danglam theihna turah chuan hetah hian ka tlin phawt angai ka tan angai a ni tih hi sports a kan beih runpui kan thlak angai khanin ani chuanin hei hi an an la nasa an la urhsun a ni khanin khatiang an lak urhsun em avang khan an vacancy aia tam tam khu an lut thin a ni. Ti mai la an tling thin a, chuan reserve ah an awm del dul a, khami a tlin ngei ngei khan tum. Chuvangin khatiang anga harsa nge harsa tak leh tum ruh taka tihna kha kan neih loh avang hianin chu chu defence ah hian kan tling lo thin a ni. Chumi a nih avang chuanin tunah pawn TA ah hian a vawi khatna tur a nih avangin example exemplary tak mai Kan lak luh khan nakin thlenga kan inchherna tur a ni, Central ah pawh India ramah pawh. Chuvangin pui nawi deuh mai kan inlak luh chuanin nakinah a future zelah pawh TA Battalion kha keimahni leh keimahni ram thil a ni avangin khang te pawh kha a hlutawm lo zo vek dawn a. Chuvangin tuna mi hi uluk taka kan lak serious a ngai a tih kha kan inhrilh bawk a. Chumi tur tan chuan Assam Rifle ho te tuna TA rawn dintu tura an officers te nen kan inhmu khawm fo a ni. Tunah pawh khan kan la inbe mawlh mawlh a rawn kal lai khanin ih training orientation training a hi tunah hian kalpui mek a ni a ni. A chhan chu kan thalai ten engtia tih tur nge online a ni a, tin chumi mai piah lampangah test kha engtianga face tur nge ni te documentation ah tihsual an nei tha tak tak tura kha an tlak phah thin a ni. Khatiang a nih vang khan tihsual an neih loh nan a la tu tur te ho ngei nen khanin training kan neihpui ta a ni. Tunah hian mi sawmliin training an nei mek a ni. Chu chu Aizawl pawn lam atanga hei rawn chhimtu te pawh khanin tangkai deuhin kan khaw lamah te lo sawi ila, tunah hian hei hi a thlawnin training kalpui mek a ni a ni. Chuan chutih rual chuan Central lampang service atana tangkai tur atana hma min lakpui turin tunah Assam Rifle Sector Commander te Tunah hian a thar a rawn awm leh tawh an DIG heng te nen hian kan hmelhriat sa te an lo ni bawk a, chu chu tan min lakpui turin an ni pawn an in huam a, an awmna tur te a barik chenin lo arrange a ngaih chuan tin ai leh in lam thlengin mahni bial na nana chu kan mla tin te pawh kha kan han request nghal a, mahni bial mi te chu local te a khang te na nana atan chuanin keini pawh kan lo in Kan lo insang veng a, ṭan kan la ho dawn e, theih tawp. tawp kan chhuah anga Mizoram atang hianin Assam Rifle tuna mi hi term chhung hian Central Service IAS emaw tu emaw kan chher chhuah ve chu a ni hming a tha viau ang tih ten kan incho phur ve a ni. Chu chu theih tawp kan chhuah dawn nia kan tia tan kan la a kan inhmukhawm a. Ani pawn an phur khawp mai. Chuan zirlai a ti tha zual deuh te tu te emaw IAS tling thei tur atana aspirant te, engineer lampangah te IPS te khang te thleng khan kan sawi kai ta a ni chu khatiang kha kan nei a nih chuanin inhrilh ila. Chu chu thahnem ngai takin Assam Rifle ho te nen hianin Central Patran thil hma lak kan tum kan tih mek a ni a ni tunah hianin chu mi sawmli pawh khangah khan training orientation training an nei mek a ih khimi Zokhawsangah khian chuan chuti chuan tunah ah Aizawlah te ang te hianin academy army tanna tur atana academy pawisa chawiin sangli sanga te an pe thin a ni ei leh in an lo tum sak a ah form fill up dan te exer lak dan te hrang hrangin an lo zirtir a kan sawi chhia ni lo sela khanga khanin hetah practical a experience tak tak an nei lo a thahnem ngai deuhin an lo zirtir a ni amaherawhchu chu rinthu ang deuh tam tak an kalpui a ngai amaherawhchu tuna kan sawi ateng te chu khanga la thin tu tuna recruiting office zema bawk ami Sawmi te ho te an director te pawn tel vek a ni tah hian tuna kan sawi team ah hian khang a la tu te ho te ngei khanin an tihsual thin lai chu hrechiang tu ber an nia ni. Exam conduct tu ber khanin an tih thin dan a te an tihsual dan a te khang zawng zawng kha an tihsual loh nan an ni pawn rawn zirtir turin ken rawn pen chhuak ve a ni. Khatiang zawng zawng kha tunah hian inthurualin hmalak mek a ni a, khalai te ah kha chhawr tangkai ila kan chhung leh khat te emaw leh kan mi leh sa te khawilai emaw kan awm a nih chuan kha kha inhrilh chhawng ila chu te chu a thain ka ring a tin eng nge ni han hei a san zawng tih leh eng emaw ho a kha chu nakinah a chip chiarin kan la inhrilh ang a khalaia document ngai tur zawng zawng te khang ho te Lekin a chip chiar kha chu vawiinah kan sawi vek hman lo ang a, i a thuphung ang a tlangpui chauh ang a nih chu kan la sawi chu helai hi sawi tur a tam ve khawp mai a, chuvangin hei hi kan thalai ten an chhawr em em tur a ni a, sipai tana luh a harsat teh reng nen kan mi leh sa te ringawt chauh an luh dawn ni phei chuan hnam dang te nena competition a awm dawn lo va, chutah kan ram chhungah service tur a la ni leh nghal phei chuan kan ram tan kan state tan hmanraw tangkai an ni thei dawn bawk si a, hei hi. Tuten emaw lo sawi nep te i a hnual zawnga an lo sawi teng te hi a uiawm lutuk mai a, chu chu kan inhrilhfiah a thain ka hria a. Tichuan allowance tih zawngah teng te phei chuanin tunah hian Mizoram chhungah hian special allowance a awm a, tunah hian singkhat vel bawr extra in an la thei bawk a. Chu chu a la rawn pung dawn a, eight pay commission hi a rawn chhuak dawn mek a, tun kumah hian panel an thu dawn a, a due tawh a. Chumi anih chuan A due atang khan area na kumah pawh implement dawn pawh ni se area nen an la vek thin a hei hi chu. Chu chu a lo berah a let hnih leh 2.3 times velin a jam thin a ni. A tlem berah pawh a let thum a nih loh pawn a let hnih leh tlem ten a pung thin a ni. Hlawh a teng te kha. Chuti a nih chuan tuna kan han sawi teng te kha tuna officer Lieutenant a lut te nena an basic te nena rawn chen der tawh dawn a ni, Eight Pay Commission a nih chuan. Chu chu future khanin a hmuak hmuaktu hi a tha lutuk mai leh nghal a, chuvangin hei hi ngaihthah lo ila kan society tan tak meuh meuh a, kan thalaite tan, kan ram mi leh sa, kan mipuite tana hamthatna tur dik tak mai a ni a ni. Chuvangin hei hi thahnem ngaih a na a, tin chu mai piah lampangah tunah hian hei Train a rawn lut dawn leh nghal a, railway te lah chu a rawn lut deuh ruai ruai tawh mai deuh thaw a ni mai a chu. Khung laiah te hengah hian hna a rawn tet dawn bawk a, tin hetiang a nih chuan tunah kan TA teng te pawh hi a chi dang te pawh kan la nei belh thei mai thei a ni tih teng te, tin heng hei ho zawng zawngah hianin ih kan lo in prepare lawk a ngai a, chuan tunah hianin hemi kan TA Battalion tur atan leh thil dang zawng zawng te tunah hian India ram pumpuiah hianin umm a awm mek teng te hi North East ah pawh hianin hmun Assam ah khuan an nei a, Nagaland hian an nei ve a tih bak hi mi tam tak hian an nei lem lo a, tunah hian kan van nei em em mai a ni. Chuvangin tuna kan neih a hi tur a hi i ti tawh mai ang. Tunah hian Lungleiah leh Aizawl lami company te hi an thut chilh mek tawh a, an officer te hianin. Chuan hemi tan hian location Aizawl lami chu khutah Bung Bangla kan zuk en a, Bung Bangla kha tunah hian department hrang hrangin an chei tha mek a, khulai Bung Bangla a tourism ho building hi khu khu an luah ang a, chumi atan chuanin hmahnia pawh kan zuk en a, tin nikinah phei chuan battalion a la rawn nih hun atana an area tur te a then te chu Darlawn atang te, hetah Lungleng atang te an vcp ho ten VC ho ten an ram neih a thlawnin kan pe thei e tih rawn sawi hian awm ta sup sup mai a ni. A then Champhai lamah te khu lampang Vaireng te lampang te pawh an rawn ri a tikhanin a that zia kha tikhan a rawn thang chho zel ang a, kan la chhawr dawn chauh a ni. Chuvangin helai thilah hianin han sawi fel tuten emaw lo sawi bawrh ban lo tum pawh ni sela thil tha kha thil tha a nih kha hre reng ila tuten emaw an lo sawi sel leh eng emaw ti zawng an lo sawi sel kha lo awih duh lo tlat ila a tha kha pawm tlat mai ila thil tha kha chu kan sawi tawh ang khan kan hun ser hmangtute kan president tunah kan thusawi ah khanin Thil tha na nana kha chu vuan tlat ila, nakinah a result a rawn lang mai dawn a ni. Vei leh khatah tunah kan thil tha tih reng reng a tute pawn i a bu ching tuin a lo a hlawhtling tak a nei tur chuan hetah a bul atang a ngai a, lo a vah a ngai, hlo thlawh a ngai. Khami a nih laia a rah lo thlir daih ringawt mai a kha bu engzat chin engzat mah la thar si lo a tih ringawt hlo thlawh lai atangin khatiang ching deuh kha a ni tunah hianin hlo kan la thlawh chhoh laiin a thar a kha sawi tur a la awm lo a ni maithei. Amaherawhchu thahnem ngai taka In thurual deuha, in lungrual deuha kan in support tlat chuanin a rah tha a rawn thleng mai dawn ni, chu chu a rah a la rawn hring dawn tih kha an duh tawk mai ang a, vawiin ah hian nia committee chi hrang hrang te la awm bawk si a, a duh tawk mai ang e, ka lawm e. A lawmawm hle mai kha thubeng var thlak tak leh Mizo thalaite tana thil pawimawh zpm policy nena inngheng tlat mai. Thubengvar thlak tak kan ngaithla a, ropui tak zet a ni. Pu Clement-a chungah lawmthu kan sawi e. Ani hi Territorial Army kan din theihna tur atana Coordination and Search Committee-a Chairman ni lai mek a ni a, Mizoram sorkarin a ruat a ni a. Mizoram sorkar aiawhin Central-ah te pawh lo dawr zak zak thin kha a ni a, lawmawm hle a ni. Chungah lawmthu kan sawi tak meuh e. Lawmluh duhawm tak mai kan nei a, Pu Lalnunmawia ani hian kam hnih khat eng emaw han sawi duh te neiin a rinawm a, zpm a rawn luh chhan te pawh awm ve ngeiin kan ring a, tunah hun tawi te kan lo peng a, kan sawm nghal e. Le Pu Chairman, hei zpm ah kan han tel ve tawp mai chu a nia. Mnf ah hianin a tir atanga la awm ngat ngat party danga pawh la insawn miah lo chhungkua kan nia. Amaherawhchu vawinia hian mnf atanga zpm a ka insawn chhan han sawi vak pawh kha tul lo a, ka duh tawh lo a ni mai. Chu chu a ni mai. Ka duh tawh lo a zpm a rawn tel ka duh tawh a ni mai. Chu chu a nih dan dik tak a nia. Aw mi kan thian tha tak tak te pawh mihring takin an awm a, han rel vak pawha ka duh lem chuang lo a. Chuan vawinia hian han sawi ka duh a, hei contractor te kan nia, a tir phat zpm sorkar phat khan open tender ah te khan hna te kha kan han hmu a, chhum te kan vawr a kan hmu a, ah khang te kha youtube ah te khanin an rawn ti lang a, khat atang khan mnf hianin min hmu tui vak tawh lo a, kan pu te pawh khan a hrim hrimin. Chuvang chuan tunah hian contractor kan nih avangin a ni hi hna beisei te intiang e. Tunah hian min pe dawn mau la ka duh lo, hna ka indaih lo. Amaherawhchu kan chhungkua Sawrkhar hna thawk kan awm lo a, dawr kai pawh kan awm bawk lo a, kan eizawnna liau liau a nia. Hna nei miah lo a kan awm chuan min pe ve tur a ni bawk dawn lo mi? Tiro, kha kha chu mnf ah pawh ka tih dan a nia. Chuvang chuanin tunah hi chuanin hna dang thawk chi pawh kan ni lo a. Helaiah hian ka beisei lem lo tih kha kan sawi kan sawi deuh khawl duh a, khati zawng khan min lo thlir ang tih te pawha ka hlau a, kan sawi khal a nih chu aw. Tin, chu lo lehah chuan Nihna hi ka duh bawk lo kan ti ang e. Hei thleng paliana te hi u tak u ang taka kan en an nia. Nihna hi ka duh lo Pu Thleng mnf ah hian kan senior hle a. Hei kan thiante ho chu GS an nia a khitah khitah an nia. Pakhat mah nihna hi ka duh ve ngai lo a. Tin. Nihna han nei a, office a han thu a, eng eng emaw te an ti vak tur hian hei hi ka ti vak lo. Chuvang chuan nghet takin ka awm tawp ang ka ti thin a, mahse President te hi chuanin eng emaw ah hian min rawn ruat ve leh thin a, nihna duh mi ka ni lo a, tunah pawh hian eng nihna mah hi ka duh lo tih kha kan sawi tlang tawp ang e. A nihna neih chu eng emaw tia hna tul em em lai pawha khawimaw lai kal daihna te pawh hi nia, hetiang hi ka peih vak lo. Chuvang chuan rinawm taka mahni awmna hmuna lo awm ve tawp hi ka duh dan a ni tih kha kan sawi duh a. Tin, chumi piah lamah chuan hei Aizawlah hian kan awm lo tluk a ni. Kan sawi ang e, Aizawlah kan awm lo a. Kan nupa hian Tualte leh Chawngtlai inkarah khian farm kan nei a, khitah khian thlan ro te pawh kan nei a, picnic spot te leh futsal thlengin ti khian khilaiah khian ram te kan nei ve nual a, khitah khian kan nupa chuan kan awm kumkhuana tur a ni a, chuvang chuan Kohhranah sawrkar hnathawk kum li kum nga vel an awm bo dawn a, Kohhranah an pem ang hian Kohhranah hi chuan pem lehkha kan la a, tual teah Kohhranah kan awm daih. Chuvang chuan Aizawlah hian tunah hian kan rawn zin lai tak a nia. Tin, chu loh lehah chuan kan CM hianin a fel khawp mai a. Kan CM hi inkawm ngeih ve ang reng deuh hi kan nia. Lo tel ve tawh rawh hi a ti a, CM vanga mi a keimah rilruah chuan a awm tawh tho na chungin unit leh eng eng emaw tena min rawn sawm a ti pawh ka ni lo. Kan CM hi a fel em avang hianin ka tia kei chuan mi in rel rel mahse, Kei chuan fel ka ti a, vawiin ni thawh tan ni hi office ka kal ni nia tah hian i ruat ang aw a ti a, aw le ka ti a, tah chuan kan lo chhuk thla nal nal a, mahse a lo hman leh lo a, chutianga han thulh phah ang chi kha ka ni lem lo bawk a, chuvang chuan ka duh lo a, kan president in min han lawm lut hlauh mai te hi ka lawm khawp. Mai a, a President berin a lawm luh kha ka duh ber zawk a, chuvang chuan hahdam thlak te pawh ka ti tih te kha kan sawi duh a. Tin, chumi piah lamah chuanin sawi ka sawi duh kan neih chu zpm hi tiang kan thlir kan thlir a, phone te pawhin kan thlir kan thlir a, ralkhat atangin kan thlir kan thlir ve a. Kan Minister te hei A, kan nau ti mai ang, kei aiin a naupang zawk anga Sawivunga te phei hi chu kan chhungte tak tak a nia. Heng ho te hi kan thlir thin a, Ministry kal liam tawh zawng zawngah khanin ka thiante ho nen pawh hianin tunah hianin an dik ber kan ti, dik kan ti ber. A chhan chu pakhat phei chuan ti hian a sawi a, zpm minister ho hi ministry hi lu vuak hai deuh chhawlh ang deuh an nia, an la an la senior lo a, experience an nei vak lo a. Thianghlim an duh a, thianghlim takin ro an rel a, tha takin ro an rel a, hei hi ka duh khawp mai, ka duh tawk chiah kei chu, a tia kan pastor pakhat chuan. Chutia ang chuan mi tam tak hian kan hmuh dan a ni a, chuvang chuan kan minister te hi tunah hian sawiselna tur ka hre lo a, Pu Duhawma te an sawisel te pawh hi ka zuk zir ka zuk zir a, an sawiselna hi a dik vek lo a ni tih te pawh hi ka hmu chhuak ve zel tho a. Chuvang chuanin zpm hi sawrkhar tawh zawng zawngah chuan a la rei lo a, a tluan tling kan han chelh hnu erawh chuan ka hre lo le. Tunah hrih chuan kan la ziaawm ber, a la ziaawm ber tih hi kei chuan ka hmuh dan a ni tih kha kan sawi duh a. Tin, a tawp berah chuan a khawvela mi ropuite hian thusawi tam tak an nei thin a, chung zinga pakhat chu ka ngaihtuah ka ngaihtuah a. Khawvelah hian mifing tam tak an lo piang a, mi ropui tam tak an lo piang a, mi fel tam tak an lo piang tawh a, chung chuan thurawn nei tlak lo khawpa fel pakhat mah an awm lo. Lal Isua chauh lo chu tih hi ka hria a, chuvang chuan kan ministry ah pawh hian kan Chief Minister pawh ni se, kan mla, kan Minister zawng zawng pawh Thurawn ngaithla duh lo an awm a nih chuan mahnia fing zik tluak hi khawvelah hian mi ropui leh mi fing hi an awm lo tih hi hria ila. Chumi thurawn ngaichang thiam apiang chu mi ropui leh mi fing an ni zawk tih te pawh hi kan ministry hian hria se ka duh a. Tuna kan kal ngaia kan kal reng hi chuan Next term khi sawrkhana chang leh tur hian ka in ngai a, a hahdam thlak ka ti. Tin, khilaiah hei naktuk a matuk leh emaw hian kan chho leh mai dawn a keini pawh lo kan nei a, thintlang lo te kan nei a kumin chu buh chen 16 ka ti a. Tunah hianin. Kan tum taka chu Mizoram record buh thar ka tum a, a kan hnathawh piah lamah hian chu chu Khawzawl agriculture ho pawh khian min duat khawp mai a, enge a natna awm em an tia an rawn en vat vat thin a, chuan kan pu ber pawh hi WhatsApp in kan inthawn reng a, thlalak. I buh hi ka duh aiin a khat tih te a to hlim khan e buh chhun fin hunah chuan ka rawn tel ang a ti a. Chuan khi lam tui chang ralah khian lo zawh ai hian buh chhun fin hi kan uar a, chu chu in hre lo mai thei a. Tualte khua khi a ding rei tawh hle a, buh chhun fin khi. Tawngkam tun chiah hi ni tawh. Buhchhun fin hi kum 10 danah pakhat hi a awm lo mai thei. Kum 20 danah pawh a awm lo mai thei. Chawngtlaiah pawh khian a awm kher lo ang. Thingtlangah hian buhchhun fin hi kum 10, 20 danan a awm mang lo. A chhan chu buhchhun fin kan tih hian sial te, vawk te, Khawtlaiin kan bei luai luai a, kha kha nuam kan tih ber a nia. A chhan chu lo zau deuh kan nei a, chutah chuan hruih tam deuh a awm a. Hruih hrang hrangah khan buh kan vua a, khami kha hruih lian berah kan dah khawm kha buh chhun fin kan ti a. Chumi ni chu khawtlangin kan bei a, chu chu buh neih tam chauh hian a lo chhuak thin a. Chuvang chuan chuvang chuanin mau tlawn zawn neih kan tum a, tunah chuan Pathianin rem a tih chuan tunah chuan kan buh chhun finah chuan zpm office zawng zawng staff zawng zawng kan sawm nghal cheu a ni. Pu Duhawma pawhin ka lo kal ngei ngei ang a ti a. Chutih hunah chuan ropui takin kan party hi buh lamah te kan chhan a pawimawh zia te kan sawi chhoh zel te pawh kha thain ka hria a. Chutih hunah chuan kan hotute zawng zawng te nen kan zavaiin khilai hmunah kan inhmukhawm dawn nia tih kha kan sawi thei tawk ni mai teh se ka lawm e. A lawmawm hle mai. Zpm in thawhrim te, taimak te kan zuar a. Kha vawiina kan member thar Pu Nunmawia kha chuan theihtawpin hma lo la reng mai a, kan entawn atan pawh a tha hle a ni. Thu han puang lawk anga hei inkhawm banah hian kan mla zahawm tak Pu Clement-a hian Kalkhawm zawng zawng te thingpui leh a hmeh min pe dawn a nih chu, min khilai dawn a nih chu. Helai tanga chhuak lo hian mipuiin kan chang tlang dawn nia tih kha ka inhriat tir a ni. Tin, hei min chah leh a, kan thusawitu khan Territorial Army chungchanga hriat duh neite tan sorkarin thil zawhna tur a buatsaih a. Sibudar LN Puia a ni a, ani hi Assam Rifle hmunah sawn temporary in hmun an luah a, Central ina rawn dah kha a ni a. A number te pawh group lamah information kan rawn peng a, mahni fate, chhungte leh hmun hrang hranga mite tana information kan collect theihna tur atan a rawn volunteer a ni tih kha kan han puang a, Sibudar Ellen Puia a ni a, amah thil kan hriat duh apiang te kan zawhfiah turin an awm dawn a ni tih kha kan puang a ni e. Awle kan inkhawm kan ti tawp tawh dawn anga vawiin a lo kalkhawm zawng zawng te in zavain lawmthu kan han sawi leh a ni. Kan zavain kan ding anga Lal Isuan tawngtai dan min zirtir in kan tawngtai rual dawn nia.